Voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu Rpa Ralte in Tudang kan ngai to long ti hla sakha Perhdan kan an chin don ni masabera chuan a first verse hi ka play chinanga uluk don ni longai thla don ni beisei na tar ko na lo ege chem dam thi min thoi dur ni puin kalam kanga e shel na an ka jung min de lo kalam tluang kha ka chui ki to beisei na tham na lang in loi tlip kan le to lo aki man te chu A E D C sharp minor ti hen akal don ni picking pattern chu ti hen ti khan akal don ni a chord progression hi ti hian akalang A E D C sharp minor E ti khan akal don ni a intro a hin khami kha vai khata play phota ti khan akal ani a picking pattern tur chu ti hian A meta A bass line achung fifth string kha ikujung puin itiang ten chuan hemi hi ikut kha picking ang dawin hmanga chuan tianga i thai thlanga chuan i mute ngal zuyang a sound kha iti top ngalang ti khan voi ni kan ti thlang chuan i alu tanga i po kha chung ber hi bass line anianga tian vai ni thau i apo khan an hoi khat kan ti topang di kan met lenga di apo khanin fourth string hi bass line ani lenga fourth string open hi chuan an hoi kha tiliang vai ni kan tiliang bul chain no ti khana kalang chuan C sharp minor a chuan fourth fret fifth string hi bass line ani anga chuan an hnuai zong hi kan strum thaliang angai bokin vai khat chau kan tiang tai hi chuan i a lut lenga i a po hian vai khat che kan tiliang ti khan vai khat che bul chang kan per chinang o a verse chuan khami picking pattern mang le khami chord progression mang khan vai li kan kwal don ni cả thiên lung ngui don lâu beisei na thar có lần na lâu nghe xem đâm thi phim mình thôi đâm tour ni pui cả lắm thua na em sel na an ka jong thân mình hello khá lắm luang khá ka chui ki to lo beisei na tham ral wangin luai thi pui nu le to lo matiang ka son zel do ne ti khan a chorus a lutang
a chorus po hi a chord progression ngai che khan voi ni kan kwal don ni A E B C sharp minor E kham chord progression kha voi ni kan kwal leng a chorus a po hian chuan a strumming pattern tur chu ti han kan strum don ni down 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 up ti han ka lang down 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 up E a chuan ti khan ka lang chuan E a po khami strumming pattern ang thau khan kal leng chuan D a po chuan C sharp minor ai chuan voi ni che kan down na kan chuan E a lut lenga E a hian down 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 up ti khan ka lang down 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 up mo che kan perchin ang Kana kal don ni a chorus lai chu chuan a second verse po kha ti hian a kal leang dần tiếng si ar lệ chor la vui rong dài tin vô min lo chuyện này tôi chú tên min để lo khá đâm luang khá tan suy kỳ to bị suy nó tham ăn lo in loài clip bị cái đó lệ to mất tiếng ca sốt rêu đô nè chốn ăn vàng Tudang ai to lo lòng thua riêng say mà sẽ linh qua quay lệ tour quay đâu sao mà trên xe Tudang ai to lo Tudang ai to lo second verse chu first verse ne na kaldai nanga wangin ka soi fia to lawanga ka play like ka uluk do ni lo enanga I choni lewin zir don nya ole khati jong kha tun chuma guitar lesson kan siam thei chu ni sela he ka video hi try ti a hlawkpui na ilo nei ni chuan khongai takin min lo like in min lo subscribe ve don nya guitar lesson le pe ka kanin hole cheu don nya